Hun in siam ka lawm hle mai. Zaninah an ti dang hun tha kan neih hi ka lawm hle mai a, lawmthu te pawh kan sawi ni ta sela. Chuan keimah hi Sinal Peiliana ka ni a, Central Uailea Central Executive Committee member ni lai leh Branch Uailea Ex Officio Committee member ka ni tih kha introduction kan pek ka duh a. Zawhna ka luh hmain Pu Moderator tlem an sawi ka duh chu Zainah hian kan veng chhung hruaitu tur VC in candidate te kan hmaah a intar a. Kan thusawi kawng hrang hrang te kan ngaithla a, ka rin ai khan in puitling hlawm fe chuan ka hria. Amaherawhchu thil pakhat hlek zir tur chu in nei ve niin ka hria. Mipui aiawh khawtlang hruaitu tur in ni a, tun ang hun campaign vawr tawp a thlen laia mipui hmaa kan thut dan leh kan awm dan hi chu pawn in chhuak tam e. Hei chu sim ru u, mi thinah pawh in ka lang. A pawl luk laka ti tih pawh la in awm duh hmel em ei. A chhungah rei tak in chhut peih lo hmel. Chutiang ang khawtlang hawitu chu electric bell mipui hian kan duh lo. In chhuak zut zut mai a, a dinna chu ni dangah awm tawh lo su tih ka duh a, pakhatna. Pahnihna chuan tun tum dangdai deuh ka thil thang dangdai deuh ka hriat chu tun tum village council Inthlang tura candidate, veng thenkhat a candidate, tun ṭah kal lai mek a VC member leh VCP ni lai mek chuan a thusawiah a intiang hian status a hmang a. Kei chu VCP ni lai ka ni a, ruling party, ruling ka ni a ti mai a, sawrkarna siam lai ka ni a. Campaign ka pawh tum lo, ka hnathawh atangin ka veng kut mipuiten an huam a, Thlang nun tlak a min ngai nih chuan min thlang leh mai ang, a ti a. Chutiang ang dinhmuna chu vawiin naktuk nakpip mai a inthlang tur kan candidate a te hi a tu a te pawh lo thlang chhuak pawh an ta ila, kha kan hmathlir VC pek ka tum chhan NGO nena thawh ho ka hmathlir tel chi kha kan sawi hlum ta a. Khang te atang khan kum nga chhung min kaihruai dawn a. Chutih hunah chuan i hnathawh atanga mipuina kan en let tur ang dinhmun Thu chhiar hram hram tur hi vawiin hian VC candidate te ka sawm chu ni. Le, question ah ka lut ang. Question kha Pu Moderator khan i party mal ang khanin a han ti tak na a, he lama kan LUP zawhna ang deuh khanin a pahnih an chhan deuh chu Pu Moderator a ngai deuh tak mai a. Kha chanchin kha kan han sawi theuh mai a, VC a inpek ka tum dan te, NGO nena thawh ho ka tum dan te, Leh veng chhungte enkawl tum dan tih ang chi kha khan an sawi thung ta a. Kha ang khan nangmahni mimal theuh khan in sawi ta a. Tunah hian mnf party leh zpm party leh Independent kha a ni a. Independent chu sawi lo lum a ni a, ma mimal tak a ni ta a. A thusawi veng chhung in enkawl dan a tum kha a mimal manifesto a ni nghal ta a ni. Vawiinniah hian mnf leh mnf party aiawh candidate lo kal te leh Zpm aiawh candidate lo kal te hian political party base-a candidate a invawrh chhuak te in ni a, party manifesto hi in nei em tih hi ka zawt ve ve duh chu a. Party manifesto nei lova mahni puak chhuaka khawtlang hruai tum dan anga in han sawi chhuah theuh nih chuan helaia LUP President thusawi-na kha in move hi a thleng leh chut ang tih hi a hlawm riu in ka hria. Party ina kan ding anih chuan party manifesto mumal tak atangin khawtlai in kaihhawi turah ka lo ngai chu a. Party manifesto lai kha i sawi lo tlat lai kha pu moderator zawhna ka siam ni ta sela zawhna hi ka siam pakhat chauh chu i phal bawk sia. A inbuatsaihna hianin a kal nual bawk sia. Pu Chairman, pu Pakhat kan chik zawk mai a, khawtlang ina a mamawh em em, tun dinhmuna kan mamawh em em chu Mason Centre thum that leh Thlanmual leh Tuikhur a ni. Hei chu khawvel dam chhungah awm tawh dawn, mithi dar kan hmang tawh lo. Hemi khawtlang ina kan mamawh zualpui pathum kan mamawh em em, a zualpui tam tak bakah khang pathum bik ka han sawi chhuah te kha, A tu te pawh kha lo sawrkhar ta ila, zpm pawh lo sawrkhar ta ila, mnf pawh lo sawrkhar ta ila, heta independent candidate pawh kha a deciding factor a lo awm ta se la, eng pawh lo sawrkhar dawn ta ila, heng khawtlangin a kan mamawh em em a bik takin information center te, thlanmual kan tih khan i kut thlak tur khi tam a nia. Kutthlak hi awm lo reng reng deuh tawh a ni. Tunah hian tuna kan hruaitute thahnem ngaihna kan uai leh in thlan mawl tih kha kan han tih phah a ni a. Kan sawi tawh ang khan uai leh atang chuan fund a awm lo, chhiatni fund pawh kan khawp lo a ni tih tur te pawh kha candidate te atang ngei pawh khan sawi dan a ni. Heng pathumah hian lo sawrkhar hun hi naktuk naktuk mai kha nia, ni 27 kan thlak a zanah pawh kan chhiar kha 30 velah chuan sawrkhar kha ka bik mai dawn kha a ni. A duh te pawh lo sawrkhar ta ula, heng kan hma lakna tur hian first priority kan pe thei ngem tih kha ka zawhna. Mnf leh zpm kha independent candidate kha chu a support lam lamah khan chuanin Dawr a ngai ta ila, amah tak hmu lo chu chuan zawk ta ila, a party wise khan kan pu moderator zawhna pahnih kha kan siam tur hram a, chumi ka siam pah chuan kan khawtlang hruaitute zawm takin inhawng zawm takin tih la duh thil duh duhthawh thil thuah pawi pahnih atangte kha kan zep tel lawk a, min hriat thei hram pawh kan beisei ni e, ka lawm e. Aw, a lawmawm e. Aw, tihian kan ti ang aw. Zawhna pahnih a nei a. Party pahnih chhan a duh a, zawhna pakhat ve ve, zawhna pahnih atanga an duh zawk zawk pakhat kha party pahnih hian an chhang dawn a ni tih laiah kha ka han sawi ang a, a chhan chu zawh zawk tur dang te kha lawm avangin zawhna pawimawh tak tak a ni rualin khalaiah khan party pahnih khan zawhna pahniha kha an duh zawk zawk kha Chhan sak dawn a ni tih lai kha ruahmanna ka han siam danglam ang a, chuan zawhna kan zawhin a point ah kan lut hram hram dawn nia tia kha ka han sawi nawn leh a ni e, channel ngaihna thil te a ni a, a inhriat. Zel a ni. Leh tikhanin zawhna kan hre chiang turah ka ngai a, chhang hmasa turin zpm lampang ka sawm ang a, a zawhna pahnih atang khan pakhat in duh zawk zawk kha kan chhang teh ule. Aw, Pu Moderator, ka lawm e. Kachina kan zawhna Thlanmual chungchang leh Tuikhur leh Information Centre chungchangah kha keimah a mimal ang tak pawha tun hma atanga ka lo vei thin a ni a. Vawinia zpm a ka candidate puite nen pawha kan titi hona kan sawi tam ber pawl a mi a ni. Kha bakah pawh khan thil sawi tam, thil sawi tam tak kan nei a. Khang ang thil pathum a china helaia kan YLA hruaitu zawng takina a rawn zawhna kha kan first priority a kan dah sa a ni tih kan chhang a ni e, lawm e. Ale, pathum a kha kan kawp ve ngawt mai nga Information Center chungchangah kha Enge a defending kan nih ve deuh vang khan NREG ah pawh khan kan in kap ve deuh zel a, e mipui rawnin Ram Sabha thu in amaherawh chu tuna an maintain thei lohna chhan ber chu YLA lampang in a hi Sak hria a ni a, sak kum a la ni tlat lo mai a. Hei vang hian a hmun tura kha i clinic center hi hmang mawng nia kan tia, a pawi hlei nem, a dal hlei nem ka tia. Chutiang chuan a in mumal lo vang hian a suma hi chu ka mi sakna tur kha chu maintain na tur kha chu a awm tawh ngeiin ka ring kan buatsaih tlat tawh a ni. Tichuan Khanmuala hi a buaithlak khawp mai a. AAP hian kan thun a, vawikhat kha chu lungrem a rawn chhuak a, a chhak lampang khi ka rilruah khan chuan a thlang lampang zawk mina hi rem mah turah ka beisei a, amah chu kan hotuten an ruahmanna an nei a, a chhak lam an rem a, a nalh viau mai. A thlang lampang kha lei hmin a nia, a min tlat a, silpawlin parukin kan va zar a, a bo vek. Tichuan, kha kha a nia kan dinhmun a kha tan a ngai. Tichuan, tuikhur chungchanga hi sawi ka duh a. Tuikhur chungchanga hi kha kha lo inkat mai dawn ni aw, kha kha chu a duh lo a, a bo tlat sia. Tuikhur chungchanga hi hriat tur chu. Tunah hian DJ Tuikur hi AAP ah Fifty Finance ah kan thun a rawn chhuak chiah. Tu pawh sorkar a leng thawk dawn a rawn kal chiah. Thil bawlhhlawh in in a sem tur pawh tu pawh sorkar a sem dawn kan ti vek tawh. Chuan i Pu Bikhen tuma Tuikur a hi Rural area rural area ah pawh khutah tuithanga dah tur a nia. Amaherawhchu a hming ka lam lo thei lo. Pu Hmingthanmawia Horti an officer kha ka tah awh ve a ni. A nihna takah chuan ka tah awh a cheng sing kua min pe. Tichuan sing khat hi ka hmang ve mai tih sing khat kan pe a. A bo bang awm lo kan beng vek a, a chung pawh kan hriat a. Tihawk nat lutuk pawhin a rawn a dawr zawh theihna turin Tun khi a ni amah chu a hnai erawh khi chu i duhthusam in tlang chang a lo ni ve tawh a, a buaithlak ve deuh lek a, a la tha thawk ang viau ka hria a, DJ Tuikhur erawh khi chu i a tawp khawp mai, a hnaih ber kan nia theih tawp hian kan nei ve thin a hei sawmte teu nen hian amah erawh chu thil luankhawmna tak a nih tawh vang hian pawisa lian deuhin tunah hian i kan dah a ni, a rawn chhuak tep chu chu tuna sawrkar thar hian i an thawk mai dawn a ni. Chuan bawlhhlawh bawk pawh siam ang, chu chu a sawi thei a ni e.